Ola he movie chang rupa to re chu he pa hi Movie ni in chak tak ni in ko thial por nei to ma se he ven wangin ahun kal to chuan a kir le lo nga ya ahun kal to ve thung chuan huan family in lo la in American ten lo ti che sak beka in cultivate thei lo turin an siam ani chu tanga movie ahun kal to ron le dan le van nei thak taka ahun kal to ama chu a thi mai ma in ataksa avlu le man hlawa ti chuan a por zong zong nen chuan ama ti du da thin ho chu a chin fel dar kan en dor an dang chu lo langin an pani hian mo ve ve chun ni a ma se korsen hazo ki chu future mi zo kum sang thum liam ta mi zo khani o ti chuan helai mi pakhat zo ki mo wi I ahun hlui to mi ni a chuan heaven awangin sang thum a future tura chuan papet ni min lo ni a chu wangin ahun kal to tang a siam that le thei be sein ti hian kum sang thum liam ta anun hlui mi zo khe ki ti le don ani chutia kum sang thum liam ta ki ma chuan heaven chu do lang le thut me a heaven ero hi chuan he moi hi apepeta mangrang du wangin alo phora ma se moi chon thin rim tak mai hian apepeta ni to don lo thu chuan soin chu heaven ron omna ron kalna ne meng chu asa che ta pop maya ma se hun chu han dingin avai chon in herle le ta veka ti chuan mawi po kum sang thum lem ta le don ani sang thum lem ta mawi chu lo langin kum sang thum lem ta ero hi chuan ama hi mi chak lo tak mai ni a huan family te hian mawi atet lai an lak chan chu celestial tom hon nan athisan hian du wang lek chu lo ni in chutiang lo chuan an tan eng ma tang kaina lo chu lo ni a pen hi chuan mawi chu thimei te mo ti in ma se mawi chu det an hmu chuan elder khin khan American zong zong ati ke sum sak vaka ne lo mi han ti in chu baka athisan po celestial tom hon nan mang to a entin ngele dam thea an ti a chu mi te pan hi la chuan ngei tu na thalo tak pu in mawi tak sa chunga energy lo om zong zong chu hip kang sak vek chu an han tuma ti lai chuan mawi chu lo eng chuak popin a future mawi zo kha alo thleng to chu lo ni in ama tak sa chunga chuan a han luta mawi chun mak ti hmel tek khian heaven khan min that don lo mi in tin kala dam thei a han ti deuh huwa han ngei tu le in kum sang thum liam tak lo kir ni mo a han tia mawi chun a hun kal to kum sang thum liam ta an ti du da dan chu han ngei to in tuna chuan power ka nei to boka phuba ka la thei tuang a han tia ole lai kan soi fele zoyang o he ti lai dar no vuak rik ngar ngar hi celestial awakening bell an tia ti chuan he bell hian na tho don chuan mithiang hnim ti sen anga ya ti chuan power chak tak manga kai tho ngai bok ani tin he bell hi tigri ka ngai bok ani ma se tirik mai mai theine lo he bell ti ri tur chu mi chak tak an ni ve ngai o ma se huang chung ko hin an hriat lo chu he bell le mawi hi an taksai en zom deuh tlata he bell an lo ti ri khan celestial tom chu hong lovin mawi taksa a pathian om khan kai tho zo ka ni om je chu apower zong zong khan kai thowa ti chuan mawi poron let thei tina ni kha ti chuan kan en le tanang a leila ma ve thung chuan huan chung ko te chuan an ceremony chun lo tran ve le meka tin huan chung ko hian elder pariatan oma chulaya ho tu ber chu tian long ani tin heng elder ho hi core formation stage ve kan ni a an powerful to hle ni chu ati lai hian an disciple talented ve em an ti mai a ming chu ana soilang chialo he chu pa chuan a powerin bel chu voi ko vel lai lo ti re to a talented le ni ong khan he bel ti re tur chuan power chak tak ngai kan ti kha chu pain chu dar voi ko lai ti rik to wang chuan ini thei taka han omin ma se chu ti lai tak chuan chu dar chu power chak tak mai hian ron ti re ta dum maya chu tlangwala la chuan ama ti le thoi mo ti in a kut te chuan enin an nui de war wara elder ho po chuan voi som lai ti rik na ni to ti in mak ti zet mai hian an lo oma ma se chung elder zinga pakhat chuan ani thei lo ang han ti in le ming kan hre ve che queen chuan hian a petran hre to mi le a han ti a chuta han ding chuakin chu queen chuan hne na chuan he competition a pakhat na ni thu chuan soin
loman po don ngei tur thu chu a han soya ma se chu ti lai tak chuan bel chu ron le vakin churi po chu khin chuna ti ani emolo la ti in apa ni om tak po hian ka fa pa hi short god seka history siam saber lan don hi a han tia khin chuan po chuan chapau tak mai hian ama chu hanin fakin nakina chuan he short god seka chen den ni ngei tur thu a han soi lai chuan bel chu va khoin por chak tak mai hian a han nam ling pop maya chu vele lightning chak lu tuk chu hanin release in van lama chuan por chak lu tuk mai chu a hin som khom tam mup maya por niam deuh phei chuan no ding theilo chumi chhung atang chuan an mu sit em thin tha te pon lo tum hial to mawi chu lo chuak ta chat chata men tak me chung hon mel thak pa chuan apu or pressure chu a han ti sang le ta sota han chu khlak chet chet pa hian lingtian omna chu a han zota chu ti line mi then kha tho chuan intin nge la dam thei adan tian an ti che sak vek to khati in mak ti em mai hian a han ena chuna pa po chuan a ti ram mawi chakna jong jong hip sak tum tu pani te khan ming chu han lamin hinrim taka an ming chu han lamin an lak tlak lo hle mai dan tian che to po an that thei lo nia a han tia chu ti line khin chuan chuan ngian kan ceremony iron ti buai ngam mo ti in thlok chhoin nek chu a han tum ve ve roka ma se mawi chuan akut king khat lek mangin chu khu chuan in ti chu leilama a han thon thale pot ma chu vele na china elder on tong bokhan ang milak tak lo kha kan disciple te ron khoi ngam mo han ti in che ani po chu mawi chuan a pressure mang rongot chuan a han box up ti rok rok ma in khan lo ve ve tak chun ni ora helai soi fiale zoyang elder ho jong jong core formation ni se intimate thei mi bel tho tir tur hian a tir lama ka soi tongin heng elder paria thian an por jong jong bela churan da ve kani o wangin an por khan la khon khom man lo ni elder pakhat churung kal ma in keima wangani hanti in khadar khawai som pakhat ari to a hanti lai chuan thinrim tak mai hian mawi chuan apor chu an chhuabel sawa mawi chuan ring tak mai hian una chuan koron kir le to a kabon po koron la le tang hanti in lama han chuk thapa chuan adan tian an ti che sak hnuwa po alan he thei thu le an ne phle thu chu a han soya elder pakhat chuan thian an soin hebel hi abula chung chuan ane khi kan ne theilong hanti in hebel po war hi amang ani a hantia chuti lai chuan lingtian chu mawi pressure tang chon han tal chokin masa po tha thei thu le piang non le po ni la ka that le thong che ti in apor jong jong chu han som khoma owi tha tumin na tak mai hian a chem chu ve han tuma mawi chun voi khata ke chu han perin lingtiang chu leilama aleng thale ta pot maya na tak mai hian bela chuan hanin so in a voi som pani nan chu bel chu ari le ta pung maya elder pakhat chuan bel chu voi som pani rik to thule chakna chu kan ancestor ten khan ain khai khin tok velang a han tia mawi chuan han tang khum lein bonin lak nu apo heti tak hian in la ne pe ni mo a han tia lintiang chuan chu bel wang mai me chakani thu chu han so in bel long long na chuan omila an ne ngei rin thu chu zam lo tak mai hian a han soya vele mawi chuan rang tak mai hian lingtian lu chu bel va si chuan han rapin ti lai lingtian pa chuan atlo tura han soin tha chuan poi hle ang ti na lo vo ve boka ma se mawi chuan ngai poi mo lo zet mai hian lingtian lu chu han rap ke ta rop maya ola he hi a first dan ya in endu nge du lo kan threla wa chu wangin lo endu view ni chuan kan chu jom leng